Samuela le khabu pakhat na bung somthum pakhat na chuti chuan Philistia mi te chuan Israel ho te chu an beya tin Israel mi te chu Philistia mi te laka chuan an tlan chia a Gilboa tlanga chuan tha in an tazul maya Philistia mi te chuan Saul le afapa te chuan zui tangat ngata tin Philistia mi te chuan Saul afapa te Jonathan le Abinadab le Malkisua chu an thata Saul chu an beina sata em maya thalkap mi te chuan an kap fuwa nat takin an hliam ta a chuti chuan Saul chuan aral thuam keng tu hena chuan ikhan dai phoila mi han chun tlang ro chuti lo chuan heng sertan lo ho te hi an lo kalanga miron chun tlanganga mi wan khum da ange ati a nima sela aral thuam keng tu chuan ati du lova a hlau em sia chu wangin Saul chuan a khan dai chuala a abo ta a tin aral thuam keng tu chuan Saul a thi ti a hriat chuan a khan dai chu abo ve a an thi dun ta a chuti chuan Saul nen a fapa te pathum nen aral thuam keng tu nen ami te zong nen chumini ngei chuan an thiza ta ani tin ruam ral le lama Israel mi omtele Jordan rala omten Israel mi te an tlan chia ti le Saul le afapa te an thi ti an hriat chuan khua te chuan chua sana an tlan bo ta a tin Philistia mi te chuan an valua ta a tin heti hiani a atuka chuan Philistia hoten an ral tha te thuam li saktura an vakal chuan Saul le afapa te pathum Gilboa tlanga an lo thi chu an va mu a tin alu chu an tana aral thuam chu an hlipa chanchin chu an milem biak na ina le mi te ne na puang turin Philistia rama chuan an thon vela tin aral thuam chu Astorethi ina anda a aruang chu Betsan kul banga antara tin Jabez Gilead a umten Philistia mi ten Saul an ti dan chungchang thu chu an lo hriat chuan mi huai sen zong te chu an thova zan khua in an kala Saul ruang le afapa te ruang chu Betsan kul bang ata chu an la a tin Jabez an lo thlenga chuta chuan an hala tin an ru te chu an la a Jabeza Tamaris thing hnuaya an phuma tin nisari cho an ngeya